Solomon-a temple hi Mizoram chhunga temple lian ber zinga mi niin L B Sailo khan kum sangkhat zakua 84 ah a din a square meter a zau zawng hi 3025 a zau niin a sir lehlam feet zau zawng hi 180 niin temple building chhung lam pawh square a ni a a sir lehlamah feet 120 a zau ni niin a zau zawng chu feet 30 a ni.